lau ani mi lawa I thani mun moi tak an thon thu ngai nom tak chiar tur te po tam tak a awm ani chutia ang chuanin an ni hi chuanin an hmang tangkai thiama anuam em ani lo thir zel don ni me a hmun te hi anuam em thlir hi nam rang ai phum theia a bikin henglai hi chu Christian deuh hi kan ni a Christian lo deuh te pawh an lo awm tho tura ngai la an ni lo chuan hmun ve deuh te hi an nei heng ho hi ani teng te chu an kal dan ve deuh chu ani hmun a mawi chi a hi thian karon hall kual ve mai ani e hlir tu ten hmuh nawm te pawh in lo ti ve takin sum zon nana kan hmang hran lowa ke ni chuan ti hian hmuh nawm kan ti ang chi te ti hian karon la kual vel mai ani tha taka siam pawh ani lowa he YouTube channel hi a en thei ngor chau ani maro chu thil thar ang deuh chi ke ni lama kan hmu zen lo te kan la hmu lo te ang kha ataka hmu theina kan ti mai ang chuma tiang ang kha ani bere sum hmu nan te chuan hmang don la han uluk ve deuhila a thatan maro chu ke ni omna atang chuan amil lo ani a edit nen a tha sen nen a in mil mi alo a zani khat lek mu kha a hau taxi heti ang han siam ram le an edit vel hi chuang chuan kan pei hi lo ani lama son lian pui mai thlan oma ka va thlir le anga hen chol na hi an siam du a zel kal don ta a hei helai hi ro pui te le eng mo hriar ring na ani kharinga banga son tar le thut maya moi le do an chang kang khop mai hei thleng ta a soi chu karon soi lo ka soi thiam do zo kanga ka chiar thiam lo zo kanga te karon hol tapang ta hian hriar ring na ti hian in an da thina ro pui khop mai hei heng ho hi moi takani mun then khata chuanin achidang deuh hlek tiang banga tho si hian an da ta khei a then te chu mi ro pui tak an ni hi tel zel a hin then phok maya hemi akar hi kan la photanga le lam a khatlat me han din chila han chik deuh chu achak om ve hle mai video kalak zo hian ka chi kang thu le hla zia hriat sa kom em mai then chu kan hriat thiam ve tur te pawh on ve nual tura inga yang ti hianin an mi enga mo deuh te chu choi ngoina kan ti mai do nen mi ti hianin special takin an ra bi kani
môi ang rèn rèn mày hay isua cross pulai lem te thì hiện anh ta em bị chung hay cái lụt đòn hay thằng liền pui pui mày ôm mà sẽ cái lụt mà in hay isua cross pulai lem kha anh ta akil tina hian lo hung khua mày hay heng lai tlara poi hay an lo hung vek mày anh chia lo chân chu lệ lắm à hiền nấu bùi te kan ti meng chu heng special ho hi an lo da thua mai hi an lo hung tlar an lo bel tlar te tur mai ani an bel po ani lo hi an mani thlan zo kan yang an mani thlan zo kan hi te ro pui khop mai hi ro pui takani om khat vek ani hi city lama sonin hetiang ang hian design dang dang si moi tak tak khi atap khopa keini lama te po hian ti ve te po hi achak omani thanmol hi len lu na na an hmanga henga chuan ipui ten an ena ti khan anuam em a mun hi nuam takin an siama lo om lama po akal lo ani kan soi to ang han ti hian avar duai men en kol thaboka amu nam tak zetani chu tok phat sela helai thal lian hi kan lut dona hei an thlan kal dan mang chu kan hre thiamanga a thlan omna anita hei hi hian akara hian lelam lam phum ton ve ve a hian amun kan du dana zirin aman po atowa kan mun thlan na azirin ain ang lo thu ani ho hi chu turu hlom khop men thlan hi moi takani an thlan te po hi a then chuanin heng atang te po hianin kan du dan zawng ani chuanin thlan siam tur te pon alo copy thei nge in ka ringa moi khop mai a sial lam tak tak ani anh cái zawng nge kal dan tur po ka hrelo kalet tiani tamai sela kaletanga ta tang kan kalange lai boka hei inchi ni le chan ve inchi thum don ni ti hian nupa thlan ang te na kala amoi dang lam khopa hei thla kan lang heng heti ang te po hi aremani hi keini lama na chang kan hriat lo wang te po nianga nu pathan si a rang de in kan da te hi kan lo hriat lo wang te po nianga apoi ang reng khopa tia lo om tlang hi alo moi boka moi po mu po alo nuama moi khop mai hei sir le laman kal leng azon hi an siam ve zela hei tian lai po ro pui khop mai
lụt đón nghe đón lẩu nghe thì lụt lẩu lẩu mèng ôi ta cần thêm cho cả lũ về đấy rồi ngay cái lụt lẩu vang cần tí giật nan hay nụ bát than ăn chi kha thì hiện anh tiệt mỗi này hay tất bây giờ intense sắc sắc anh uluk về này Bible rau pui lam khop này cái thui tọ lẩu mà yang lang pui chu riết thầu hi hang hậu hi chu om na mun hi nghe sial dau bi angani hi hei aya so hi city lama son ala tam khopa khopui zo ka son tam takani mu anuama mi po an leng lut na sa rem hriat na hi alo poimo em me rem kan hriat chuanin en kim hi lo fel faya pong ngai sam lutuk po hi afu lo na lai te po hi lo om ve thina ni pathan deuh vek mai ang halai sa hai de lam te po han thlir la mal te po hi po han trong kam la hi kan thiam si lawa khir tu ten mu nom te in lo ti tak ten ke pon mu nom ka ti ema YouTube channel hian ka ron da do na than lung siam du te phun du ten om chuan hemi atanga copy tlak te idea te in lo nei thei tak te pon atha ve in ka hria tin in lo mu ve re re a po kan mu ngai lo thil ke ni lama thil om zen zen lo te ani be a then hi chu pian hian kan lai in phum dan te po nakina aram chang chuanin kelama kan man da tlang pui te po ron da chu le ka tumang moi thei khop mai ka soi thiam lo ani ke chuan ti zong kha ni ro se hei tian kong hi fel fai takin an siama a thok tu te hianin a hrim hrimin kang sil te po ni sela a thok tu en kol tu te hian fel fai takin dik takin thilan ti zela a dik na chuanin i an sum nei ang te pon an en kol tha a fel hlel te po lo omma se atam ve lo lem lo ani henga chuan teng chuan i wang chuanin a thok tu te hi an poimo em a thok tu te hian an tho that na chuan in kim hi alu lama tang pon han pek bel te han dai lo na han bel cha te po kha anuam em thina ti khan ro se ka hole to do na ti pon kanu than tur nge mo yang ti in kan men kwal ve ani a so lai in so ka kal to na kha di a ma ka lang na kha so lama son ka du zong de wa oma chu ni chu kan copy ve do na ni chu